Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha Johana ziak Bungriat chang 39 Nimahsela Isuan i inah hawl a, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh tiin a kaltir ta a. I inah hawl a, Pathianin i tan thil a tihsak che hi a ropui zia va hrilh rawh. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Vawiin chawhnu chu Kristian chhungkaw lam han sawi ka rilruah a awm a, Kristian chhungkua hi kan sawi zing tawh a, amaherawh chu vawiin chawhnu chu a ziakna nei lo chin chiah keuh keuh la practical a hei kan hman theih tur ata kan hman theih tur zawng kha ngaihtuahna awm se kan ti a. Hei Kristian chhungkua hi kan buaipui khawp mai a. KTP, Central KTP khan kei pawh Kristian chhungkua chungchang kha Sangni 21 chhoah khan kum puana nei khan min ziah tir ve a. Bible hi tiang kan dap kan dap a, tute nge tha ber ang aw tih ka ngaihtuah a. Chutah a tha ber zinga mi nia ka hriat taka chu Joshua te chhungkua hi nia. Joshua te hi ai a lar lutuk lo na a, Joshua te chhungkaw hi an ziaawm ber awm mang e aw ka tia, kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn i ti tlat tu kha a nia. Engati nge kan ti lo bik si lo va, ngati Joshua te chhungkaw hi an that riau? Pakhat nia ka hriat chu Joshua chuan coach a nei tha. Joshua chuan zui a nei tha em mai a, Mosia ke bula sei lian a nia, an kum kha a inthlau lutuk a mahse Mosia pazai dam lutuk, Isua a nge Pathian thu awih lutuk mai ke bula sei lian a nih avang khan an chhungkua khan kha kha an zawm tha riau a ni awm ang e ka ti a. Chutih lai chuan rawngbawltu ve tak tak Abrahama te chhungkua an buai ve khawp mai a, Abrahama pawh hi tlemin a lo nghal ve deuh hret a, ah sawn ang type deuha lo nei ve a, a lak te pawh a ni thei ange. A chuvang chuan hei vawiin thlengin Israel ho te leh ah Muslim ho in do tluk tluk mai a, Abrahama hi tisual thui te pawh a tih thei ang a. Tin, kan han ngaisang viau na chu an chhungkaw khan lo buai ve khawp mai a. Davida te khan han thlir leh a, Pathian ina a eng nge ni a ngaihsan fak a hlawh Bible ah pawh a pu Davida thlanah chuan a mu ve ta an tih zel. An ngaihsan em em Davida te pawh kha a tlem khan an lo lak nasa ve leh zual deuh a, tual te pawh an that ve a. Kristian chhungkua an ni ve tho na a, harsatna khan tawk lo bik miah lo nih chu. Tin, rawngbawltu puithiam Elia te meuh pawh kha an lo famkim miah lo a. Vawiin chawhnuah a hmasa bera kan sawi duh chu Kristian chhungkua kan tih hian harsatna nei lo, buaina nei lo tawp kha kan rilru a awm ang tih ka hlau a. Mahse, buaina leh harsatna kara harsatna pawhin a hneh lo a, Lal Isuan a hruai chhungkua hi Kristian chhungkua kan ni a. Harsatna tawk lo chhungkua kan awm lo va, mahse kan rinchan Isua vangin kan lo chak thar leh thin a ni zawk a nih chu mawle. Chuvangin, Vawiniah pawh pel tuau ringawt kha Kristian chhungkua kan lo ngai nih chuan kan tum hi kan thleng lo theiin ka ring a. Chuvangin, Kristian chhungkua chu a rei a, a daih rei a, kum dam chhung thil a nih avangin i Pathiana intichak fo tur kan ni a, kan duh tawk lo avang te kan nih ve lo emaw han tih mai te kha awl theiin kan hre deuh thin a. Chuvangin, vawiin chawhnuah hian harsat tawk lo chhungkua tunge awm maw? An awm tak tak lo. Abrahama te, Davida te, Elia chhungte meuh pawh kha harsatna tawk an ni ve tho. Chutiang tur chuan kan thinlung pawh harsatna kara ringtu chak tak ni tura ka inbuatsaihna tur kan ngaihtuah ho dawn a ni. Ti zawng hian ka ngaihtuahna a awm a, a rau teh chiam lam aiin vawiin chawhnu chu a zir zawngin zir ila kan ti deuh a. Kristian chhungkaw enga tinge harsatna hi kan tawh nasat theih riau tih kha pakhatna chuan nupui pasal ka inthlang uluk lo em a ni tih lai kha kan sawi hmasa duh a ni. Kan inthlang uluk lo thei lutuk a, Tinder apps vela mite leh kan hmuh hmuh hi kan han thlang leh ringawt thin a, ih A thlan kawngah hian nula tlangval tan han sawi hmasa ka duh chu tun ai hian thlan uluk a ngai a ni. Mahse uluk over loh tur a ni a, ngaihdam theih chin erawh chu a awm a. Tah chuan a hmasa berah chuan piangthar hi thlang hmasa ber ila a tha ang in ti em aw ka ti a. Piangthar ni ngei ngei sela a A dawt leiah piangtharah pawh mi rilru ngil thlan tur a ni. Hei piangthar mi rilru kawi deuh hian awm ve tho va, chuvang chuan mi rilru kawi hi a tha lo a ni. Chuvangin vawiinah hian piangthar mi rilru ngil maw tin mi taima thlang bawk ila a tha ka tia hian a palina velah hmel maw Chu chu pawimawh khaw mai then hi chuan hmel an tlang hmasa ber a, chutah taima ka ti a ni, i zawng hian kan tlang em aw ka ti a. Tin, inngaihzawnna chungchang tawi te kan sawi duh chu, ngaihzawng hi mi thenkhat hian tunlai chu ngaihzawng leh ngaihzawng te chu sex kan hmang chu tih hi ngaihdan tlem a awm ve a nih chu. Mahse, vawiin chawhnuah hian a ni lo a ni tih lai hian sawi ka duh a, inngaihzawn chungchang hi kan inngaihzawn chhan chu nupui atan tha dawn em aw, pasal atana that hmel em tia in en chhinna a ni tih hriat tur a ni. Aw, tah chuan kum thum kum li pawh a ai rei pawh lo inzui ula a that loh chuan break tur. Maw? Ka lui ngaizawng rei ve tawh sia inthen leh zah thlak emaw a khawngaih thlak tih vel hi tih miah lo tur a ni a. Chu chu chuvang chuan i thalai pawh kan sawi duh chu mi hian min then thiang tih hi pawm tur a ni. Aw mi hian min break thiang tih hi pawm tur a ni a. Tin mi hi kan break thiang tih pawh hi pawm ve tur a ni. Ka duh tlat alawm tih Kur nguai bik loh tur a ni. Chumi avang chuan hei mi hi a in awh lum pah thin a, an nun kha a hrehawm thin a, a tha lo a nih chuan neih kan ba lo va, mi hian min neih an ba lo bawk a, chu chu a nia sex hman lam ni loin chutianga tha taka Pathian Kristian chhungkaw tha kan dinpui thei tur a nih chuan inneih hnuah Pathian thu angin chung chu kan ti tur a ni. Khalai te kha hei pawimawhin ka hria a, a chhan chu hei Mawi lo ni lo sela, ti fuh lo kan tam avang hian chhungkawi tunah pawh kan pherh lo chauh a, kan buai em em mai ni chu tiraw. Chuvang chuan haw u kan thlan kawngah hian thlang leh tur te pawh in la awm mai thei a lamah hian thlang leh tur bawih nawn te pawh kan awm mai thei a. Tah chuan kan la awm pawn uluk tur a ni a, thlan sual a hma lamah lo fuh lo palh a nih pawn a dawtah chuan a fuh hle tur a ni. Chumi ni lo chuan chhungkua hi dam chhunga awm ho nan a hrehawm thin a tiraw. E, hmel te hi a pawimawh ve lutuk a, a tha a kan thlang zel ang a, amaherawh chu hmel ai chuan pawimawh zawk chu nungchang hi niin ka hria, nungchang Pathian a nei em tih lai tak hi a ni a, i hmel hi inneih ni hian a pawimawh khawp mai a, in monu chu hmel tha em tih zawhna a ni vek a, i in mopa chu e kan han ti a, mahse a tukah chuan in monu kha hmel a la tha zel em tih kan zawt ngai tawh lo, a fel em tih ni vek tawh a ni chu. In mak pa kha fel em? Chuvang chuan Pathian ṭihmi nun ṭha kan inzawn ṭhat ṭhin loh avang hian chhungkua Kristian chhungkua kha kan buai ṭhin a ni. Chumi chu hre reng ila pawimawh ka ti a. Tin, ṭhalaiin awm avangin an sawi ka ni chu kumin i inneih hi a trending tawp a, in ti ve hman lo nih chuan ah a pawi ange maw te ka ti a. Kumin a innei tam zia hi kan hre em? 1993 hma lama piang ho an van duai ṭan a tunah hian khang mi kha an fel bawk sia ui te an nei a scooty an nei a hna an nei bawk sia hei an mamawh lo lutuk a nih chu mahse 95 hnu lama mi an tia a innei ta sung sung mai sia tunah hian helaia mi fel deuh ho kha an chuang ṭan tawh a ni. He kumin chunga inneih trending deuhah hian lo tel ve la, senior deuh lek in lo awm chuan hei thian inkawm pathumin i duh phian a senior ah hian. Chungah chuan pahnih an nei vaih chuan pakhat hi depress a ni mai maw? Kan hrethiam ang turu. Chuvangin nu leh pa te hian mi zirtute ni ro kei pawh Isua Krista zirtu ka ni angin tia Pathian tak tak hmangaihna nena kan fate kan enkawl belh zel hi a pawimawh khawp mai ni chu maw? Ka sawi tuang khan keinin zuk leh muang kan ti char char a kan fate ti reng reng suh u kan ti. Kan ideal self kan fate kan hruai tumna leh keimah nun kha a inla chuan engtin nge kan faten an zir thei ang? Kan hrethiam ang turu. Chu tak mai chu nu leh pa hian entir nan inkhawm taima miah loin kan fate chawhnu a inkhawm ro kan tia keini kan inkhawm leh chuan si loh chuan awmzia kha awm ta lo ni. Chuvangin nuna lantir kawngah nu leh pate tang ila Pathian thu tuipui aia a phone a engemaw ngaihthlak tui zawk Vawiinah hian kan fate zawt ila i pan ramah enge emaw i a hnathawhna enge tuipui enge ngaihthlak tam ber ti tel a kan fate hian enge an sawi kan rin. Sermon an ti engem? Pathian hla an ti engem? Nge a eng eng emaw eng thawnthu emaw an lo pawn crime emaw maw hmeichhe pakhat ka hriat Sunday school zirtirtu pawh hi kan awm kan in awm tam ho viau a. Pathian tui ngaithla lo ri crime ringawt hi ngaithla a ni lo chuan bai tui dan tih ringawt hi a ngaithla hi ni ber mai a, enge aw zirtir ang tih kha ka ngaihtuah a. Mahnia pakhat chu zirtirtu chungchang chu kan sawi lawk a, mawi ve ve a nia. Pa pakhat hian mawi ten Sunday school ah kan fa ten zirtir a nia aw, ka ngaihvan tha lo tak. Pakhat leh erawh chu naupang pakhat hi a awm a, a dam lo a nih chu. A dam lo a naupang te reuh te hi a pa te hnenah khan a dam lo a an tawngtai sak a mahse kha naupang khan pa nu thih ka chak a ti. Puite i la dam dawn alawm, i dam dawn chauh i la thi dawn lo an ti mahse thih ka chak alawm. An zawt an zawt ngatinge thih i chak a ti a, Sunday school ah Umawiin vanram chanchin min hrilh a. U Mawiin vanram chanchin, vanramah chuan natna te awm tawh lo vang a, lungngaihna te awm lo va, ṭahna te awm tawh dawn lo va, Isua engah hlim takin kan awm dawn, vanram kha min hrilh a ka kal chak tawh ti. Mawi ve ve kha an van in ang lo i aw tih kha ka rilru awm a ni. Pakhat chu Mawi kha a fate an lo zirtir ve kha pa kha a ngaih a ṭha lo a, A pakhat erawh chu kha naupang te khan vanram kal chak phahin kha an zirtirtu mawi khan siam thei nih chu. Chuvang chuan hei kan pawimawh lutuk a, ka nun vanram chanchin mi hrilh a, ka pawn vanram chanchin mi hrilh a maw, ka kal chak tawh. An tih theih khawp a, Kristian chhungkaw din tur hian ho Isua chanchin te hi tuipui thar ila a van pawimawh em tiraw? A dawt leh chuan chhungkua hian rawngbawltu ngaihsan kan inzirtir a ngai. Then chu hei upa te han rel mai te, rawngbawltu te rel mai te lo awl lutuk. Rawngbawltu kan rel nasat chuan rawngbawlna min an ngaisang tak tak thei dawn lova, kan inchhungah hian rawngbawltu ngaihsanna, hei keimah ka hriat ve mai mai chu i rawngbawltu hi kan thleng hnem ve thei lutuk a nih chu maw? Chu chu ka pa khan rawngbawltu te ngaisang ro pawh min ti ngai lo, mahse kan thlen thin avang khan ka pa ngaihsan zo hi ka ngaisang ta tlat mai nih chu. Chuvangin, hei kan nunah hian chhungkuain nu leh pa te a van pawimawh em tiraw? Tin, inchhunga mi rel chin hi chhungkaw chak lohna a ni duh khawp mai. Kan chhungkua hi mi rel chhungkua kan nih chuan min min rel a, kan chhungkua pawh kan inrel duh. Chu chu chhungkaw chak lohna a ni le. A dawt lehah chuan Kohhran leh Kohhran hian camping leh crusade kan ti kha tulh tulh em? Kan mite hi Pathian thu kan pen lem tlem telh telh em tih te tunlai pawimawh lutuk Ka duh em em chu Kohhran hian nupa seminar hi buatsaih tam a tha ka ti. Nu nu leh pai chu kan sawi dun hlei thei lo khawp mai ni ve maw ka hre lo a. Thu than sawi dawn fa fate chungchang sawi dawn chuan inhnial a awl a ni awt rawh. Inpuh maw te hi awl lutuk a, Kohhran hian nupa seminar buatsaih ila engtin nge mi chhungkua an lo nun a, engtin nge min an tih tih zir hi pawimawh ka ti leh a. A dawt leh ah chuan Pathian thu kan tuipui dan hi Tun aia hmasawn a ngai. Tun aia hmasawn a ngai. Hei, Pathian hmangaihna leh khawngaihna hi kan tuipui lutuk a thih nu piah lam te hi. Chungah chuan Hallelui pawh kan pe nasa a nih chu. Maw? Chu chu Mizo chu hei hlim pup maw? Lam hup maw? Khatiang vel hei kan tumah hian Khen tum mai kan neih hi a tha lutuk a mahse a tawk lo. Keimahni kan ralna lam sermon hi kan ngaithla peih lo reng reng a, Hallelui pawh hi a hlawh ngai mang lo. Chuvang chuan keimahni ral zawng a maw min thiat zawng sermon hi keimahni pawh kan ngaihtuah telh telh a kan duh telh telh a ngai. Maw e zuk leh muam kan sawi pawh khan oi a van tha em tia lo bu ngat ngat in tlem lutuk a nih chu. Chu enge kan tih chu keimahni min hriat zawng hi chu kan duh vak miah lo. Chuvangin hlim hup awi a nuam lutuk khami tum kha chuan tih ringawt piah lam hi kohhran hian kan buaipui a ngai a. Sermon pawh keimahni hi a ral zawng a kalsan zawng sermon kan ngaihthlak hian lak luh tum zel a pawimawh khawp mai tih kha kan sawi thar leh duh a. A dawt leh chuan Tunlaia nu leh pa tam tak hian kan fate kan hre chiang lo. Maw? Tunlai hian Gen Z ho hi, maw? Gen Z ho tunlai kan fate nun dan hi kan man lo lutuk a ni chu. Nu tam tak chuan phone an khawih hian misualah kan chhuah tawp mai a ni chu. Veng pakhat a mi phei chuan phone hi tuifinriatah paih vek sela ni ka tih nia tia a. A a ngaihtuah dan kha chu ka hrethiam a, a fate kha tibuai vein kan hria. Mahse kei chu maw sual kan teh te a inang tawh lo tunlai chuan chu chu hriat tur. Nangni te keini te hunlai chuan nu leh pa in tih tur tih lo tur an ti kha chu hei kan pawm ve deuh mai nih chu. Mahse tunlai chuan an ti teh enge ai upa zah tur an ti teh enge ka zahna chhan tur tih hi ni mai why should I an zawt vek tawh. Tin hmanlai chuan thil kan ei chak ngawt ngawt pawh ka chak lo e kan ti thin tiraw. Mahse tunlai chu naupang zawt teh chak nan chak a ni pawp mai. Exam na i ti tha em an ti khan kan ti that viau pawn a ti tha lo ka pass ange maw te kha kan han ti ver vel a. Tunlai chuan i ti tha em tih chuan ti tha ti tha a ni tawp mai. Chuvangin kan nun in ang lo lutuk a, a enkawlna kawngah hian nu leh pa te kan in upgrade a ngai. Kan in upgrade a ngai maw? Kan kei pawh hi ka ti thin a, kan fa deuh hian Valentine's Day tih velin tuipui a, kan hun lai awm ve lo hi ka ti ve leh thin a. Kan hun lai awm lo zawng zawng tih tir vek tum hi chu an lo outdated tawh a ni chu maw? Valentine's Day te hian Mawite eng ei pek ang te han ti ve zawk vel ta ila maw? I ti Christmas ah pawhin pa ho ram buai hma piangin kan han rel a, chhang ban ei ngei ngei kan tum ringawt. Tunlai tleirawlin chhang ban hi maw a lem hun pawh an hre lo nia. Chuvang chuan hei kan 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 age gap hi a inang tawh lo lutuk a, chumi hrethiam rawngbawltu kan nih chu ngai a ni chu. Kan hrethiam ang tiru maw chhang ban lo te chu Christmas lo kan han tia kan tleirawlin chhang ban te chu hang an ti lo thak a ni mai. Chung vel chu nia, chuvang chuan hei kan nun inhrethiam tawn zel turin kan inchah duh a ni. Tin a dawt leh ah chuan engtin nge chhungkaw tha kan nen tih kha han sawi leh lawk kan duh chu. I pawimawh ve deuh mai kha a awm a, chhungkaw tha nei tur chuan a man kan pek kha a lo ngai ve a nih chu maw. Chutah chuan pawimawh lutuk chu Isua'n engtin nge mi a tih thin tih lai te hi kan sawi zawk aw. Engtin nge chhungkaw tha deuh i Lal Isua hi Isua zirtirna hi a lo tha lutuk a, Isua zirtirna ah chuan maw, Isua chuan heart touching word a sawi thin nih chu. Isua chu a bula awm hi hahdam thei reuh lutuk a, misual chu a dim vak lo a, mahse khawngaihna leh hmangaihna heart touching word a nei thin nih chu. Lal Isua chuan kum 12 thi put tawh te kha an lo kal a, rim tui tawh dawn loh teh reng nen khan an khawih a, tah chuan a koh dan chu ka fanu a ti nih chu, ka fanu a ti. Chu nu chuan tu fanu mah ka ni tawh lo ni aw ti, i ni my daughter, ka fanu i ni a ti. Isua chu a bula awm hi a ta ching thei lutuk. Keini engtin nge kan han koh tlangpui aw thaw tan zing vel hian Mami, Mami, Lalremmawi vel chuan hei atan chuan a heart touching word tawh lo nih chu. Chuvang chuan hei kan inkohna kan tawngkam te a lo pawimawh lutuk a, heart touching word inah kan hman nasa ta ngai maw? A dawt leh a pawimawh lutuk chhungkua chu inbiak tur a ni. Inbiak hian tawngkam tha man char char tur. A pawimawh ber chu Kristian chhungkua atana pawimawh chu Kohhrana kan tawngkam hi inah hian hmang vek ila kan buai khat ngawt ang. Committee na nu ho khan engtin nge kan tih thin kha? Kan hma kan duh loh zawng lam a rawn sawi a, kan han ding ve a, Pi Chairman, ka hma sawi ka tha ka ti viau na mahse tiang zawng hian kan sawi ve nga kan han ti a, a ngaihthlak a hahdam asin. Khatiang chiah khan maw in lamah Bawihte i sawi hi tha ka ti viau mahse ngaihdan dang ka nia kan sawi ve han ti la in hlim ang. Biakina kan tawngkam committee na kan tawngkam hi inah hawn vek ila maw inchhung chu a nuam lo thei lo nih chu tiraw nula tlangval pawn pawn lama kan infiam ang vel hian nui hawr hawr ila inah hian han in beng vel e tian maw a nawm dan tur chu Mahse, ina kan tho reng reng hi kan kal kawh pat mai a, biak hupur awm hei mitmu lian, hmui lian phei chu hei zinga in lo tho hi min ngaidam rawh tih loh phei chuan hei biak ngam lo tur hian kan awm a nih chu. Inchhung ti nuam tu maw, ti hlim tu lo nih hi pawimawh khawp mai a, tawngkam maw chhanna nemin thinur a ti kiang thin a, pawimawh lutuk. Pa pawn pawimawh lutuk chu mipa ka nih hi ka thu thuin han tih a that chang a awm a, mahse a that lo a tam zawk em aw ka ti a. Maw? E Mawia ka lo fing tawk lo nang han sawi teh. Tunlaia hei chhungkua chuan pan thu ber kan ti thin hi chu an la ni reng sela pawimawh. Mahse relay eng ani leadership nei tha chuan midang a hmang tangkai thin hi chu amah khan lal a hrawt lova a nupui fanau te kha a hmang thiam thin a tah khan an thlamuang a an tih duh loh loh kha tih tir thin hi chu maw. Hei keipawh in kan sa ka thiam loh zawng tak ania kan nui kan papek a nang tluka in sa thiam an awm lo ka tia. E kai i thir zai te a herh kui te vek ka herh lo reng reng mahse LSC chu ka ta ha tha sin khatiang che kan hei an ti awm tawk te vawk talh chin chung lamai mipa hi chu in rawl ila a tawk khawp maw zing chawhmeh ah al lo tih vel mai mai vel chhungkaw in ho hi a ho anih chu maw a bulah chi awm a al leh pawp mai tur ni mai a. Hei kan in hauh chan te hi a ho thei lutuk a, hlim deuhin maw nuam deuha chhungkawm theihna tur hi kan tawngkam hi a pawimawh khawp mai a, dawt leh ah chuan inkuah tam tur a ni, inchibai, inchibai in uar em aw? Pa fa in chibai khat deuh te kan awm em le? Nu fa in chibai khat deuh te kan awm em aw? Maw? Pawimawh lutuk chu mihring hlutna ber chu maw min ngaisangtu leh min duhtu an awm hian ni. Aw, in hak, in chibai emaw, in kuah emaw hi kan lo la ti tam lo ni pawn ho ti ang u. Hei ka sawi thin a, Jonah thlenna Champhai Kanan te chu e an in an nun an nun hi mawi tawp a ni mai. I an pa chu Kohhran upa pawh ni lo, rawngbawltu tur langsar pawh ni lo, an nu kha chu Kohhran lam hmeichhia hruaitu nia. An nunah hian Kristian chhungkua hi kan ni a tih sawi hi ngai lo, nitin chhung inkhawm kan nei thei tih pawh hi sawi ngai lo. Nei lo pawh ni se an nei ang tih char tur ang vel hian an nung tawp mai chu. Ni hnih khat kan cham chhung khan an chhungkua kha a boruak kan hre vek. Pathian nia chhung inkhawm an nei a, khuang an vuan zai a, zai zawh ṭhing ṭhiin Lal ṭawngṭaina kan han sawi a, chumi zawh chiah kan han chibai a, inchibai pawhin ka hmangaih che, an inti vek mai a, ka hmangaih che. Ah, thlenin nu chhe lo deuh mai kha kan nei a, a rawn ti phei a, Jonah bulah ka hmangaih che, an ti te kha hei a mawi hnup hnup duh lutuk a nih chu, a bawhzui time chu ka hre chiah lo a. Chutiang chiah chuan engteh mi hian Kristian chhungkua ro ro pawimawh an lo an lo awm nuam thei bik. Chutiang em? Keini pawh hi kan inngeih lo ni lo mahse an inhmangaih thiam a nih chu. Chuvangin ho inhmangaih thiam zir ve ila, inhmangaih reng si maw ka hmangaih che pawh inti ngai miah lo. Nu, nang ang nu ka nei hi ka van lawm ti vel i hrilh ngai em? Ka pa, nang ang pa ka nei ka lungawi sin tih te i hrilh ngai em? Pa ho hian nangni ang fa ka nei hi aw enteh doctor chu in ni lo va, MCS chu in ni lo va mahse nun in thiam em mai a, chuvang chuan nangmahni hi maw ka vuah dan ber chu MCS ka ti ve cheu ni aw, Mizo chhiatni service in ni ve thlap a ni aw han ti la, fa te an lungawi dawn lutuk tiraw, thenawm te pawn chutiang chu ni thei in ni ve lo tih char char chuan maw. Kha kha hei thenawmte a inteh lutuk te i ngai lo, kan fate a lawmthu kan sawi ngai em? Tiraw, lawmthu sawi hian mihring i ti chak lutuk a ho, vawiin chu lawmthu i sawi ang. A sawi hmasa tan tum ang. Mahse maw kan sawi ang a, a tam ber chu ngaihthlak ah tawp leh dawn. Chuvangin Mizo chu theory ah kan tha a, practical ah kan fail thin. Maw ti leh ngam lo, pa fa te pawh kuah lo kan nih chuan maw henteh thih ni chuan ka inkuah leh ngawih ngawih dawn nia, chumi hma dam lai ngei ngei hian inkuah ila, induhsak ila, tichuan haw u, kan Bible chang che kha i inah haw la a ti, vawiin chu kan thupui chu i inah haw rawh, i inah chuan Kristian chhungkua thlen tir la, biak inah chak chakna la la, i inah thahnem ngai la, tah chuan Kristian chhungkua ram nuam hi kan siam dawn a nih chu. Kan hrethiam ang turu, chuvang chuan kan in atang hian ho bul i tan ila, engtin nge a ti kha, Pathianin i tana thil ropui taka tihsak che hi va sawi rawh a ti. Kan hawnga vawk chuan in lo chhung em? In lo pe tawh em? Ti deuh hei, kan va sawi hmasa ber ang ti kha hlauhawm a nia. Maw? Pathian hmangaihna leh a khawngaihna that zia hi haw u, kan inah i sawi nasa ang u. He mi pawh hi Jerusalem ramhuai ina tihbuai kha a ni a, Isua kha zui ve nghal a tum a, Isua bulah kal ve nghal a tum a, rawngbâwl ve kha a châk. Mahse, Lal Isua chuan a tih ber chu chhungkua hi a ngai pawimawh lutuk a, Ngawi rawh phawt, i inah haw phawt la, Pathianin a hnathawh sak che i maw? A ropui zia va sawi rawh, a ti nih chu. Chuan vawiin chu haw u, biakinah mai ni lo, kan inah haw ila, kan pulpit hi i zauh ang u. Maw? Kan pulpit hi zauh ang u. Pa, pa thusawi thiam deuh pawh engtin nge an sawi kha? Pathian hmangaihna a sawi, a sawi thiam lup lup lutuk a, a sawi lak lo laiin an nu chhuak thut a, bedding a va tel sak a, a rawn pu haw a. Ngati nge? E, kan pa hi pulpit ah hian a tha em mai. Tah hian riak rawh se a ti nih chu. Chutiang deuh chiah chuan hei Kohhranah chauh, biakinah chauh kan that hi a tawk lo va, in lamah ho kan inah haw ila, a takin ram damna turin, kan chhungkaw damna turin hmangaihna leh dawhtheihna in i inkuangkuah thar lem u miang. Chutiang ang kan tih chuan maw kan faten hahdamna an hmu ang a, kan nu leh paten hahchawlhna an hmu ang. A tawp berah chuan chhungkua hi team work a ni a, haw u team work in kal zel ila, Pakhat emaw tha deuh awm mai la, hel pawl kan lo awm hi chuan a buaithlak ve thei lutuk a, chhungtin hian hel pawl hi kan nei duh phian leh nghal a, a hel pawl atang lo turin kan inchah duh a ni a, a chhan chu hei inkhelah pawh attack char char mai la, keimahni hian own goal kan lo neih zel chuan kan chak tak tak thei lo nih chu. Vawini ah pawh la fel tur te a fel ho zingah pawh tlem a inthlah dah deuh kan lo awm a nih pawn i inah haw la, tah chuan i nu leh pa te leh kan chhungkua a rawngbawltu a tha ber nih tumin i tang zel ang u tiin kan inchah duh a ni. Tin, chhungkaw tha hi i hawnga i din nghal mai lo thei. Tih te pawh han sawi tel ila, process a nei a, dawh thei ang u, nghak zel ang u. I than lai i hre lo ang chiah khan Isua i tuh chuan inchhungkua hi a thang bek bek dawn a, process a nei tih theihnghilh lo ila, dawh theihna nen kal zel ila, tin i fa lo fel lo nih pawn pa nge ni rawngbawltu pakhatin a dawsa pek ang hi han inchawh thar leh ka duh a. Doctor, Pastor, i sawi ang khan ka ti vek tawh, ka fate an la fel chuang lo, engtin nge ka ti ang? a ti a, chutah Pastor chu ngawi vang vang a, Hmangaihna te kha i hmang ta em? Aw hmang e. Khawngaihna te kha i hmang em? Hmang e. I tawngtai sak em? Tawngtai sak e. Ani i nunin i lantirin i hria em? Aw hria e. Mahse an la tha lo, a ti. Chutah Pastor chuan a ngawi vang vang a, a tawpah chuan, A dose lo ti sang leh hret rawh a ti nih chu. A dose lo ti sang leh hret rawh. Kan lo hmangaih tawh nih pawn hmangaihna dose ho i ti sang leh u. Khawngaihna dose dawh theihna dose. Chutiang tur chuan vawiin hian insiam thar ila a tha in ka hria a. I a dose lo ti sang zel a Isua nen Petera pawh a denna ngai bawk a hlawhchhamna hmunah khan sangha a man ta ang khan Lal Isua nen len deng tha leh ila beiseina thar nen Ho he biakinn hi hawsan turin kan chah duh cheu a, nimin chawhnua tlangval Jonah thusawi khan han khar ta ila a tha in ka ring a. Nimin tah han tleirawl ho a hrilh kha pawimawh leuhin ka hria a, kan sawi ve lo nga chu chu hei Japan ramah hian Kintsugi an ti a, Kintsugi an tih chu hei pot a awm a ni, nu ho buaipui deuh ang chi hi maw pot a awm a, chu pot chu man a nei a, a keh hian Japan ho chuan an paih mai ngai lo nih chu. A ke khan ei an paih ve mai ngai lo, Japan ho chu kha an thiam khat rawh, Indopui pahnihna ei helama an rawn kal pawh khan fu an fep a, an paih ngai lo, a fep an feh zawh kha kho te an chher daih zel kha. Japan ho chu ei an fing bik lutuk a nih chu. Chutiang chiah chuan an pot chhia kha an paih ve mai lo an ti. Chu chu gold te, silver te thil man to zawk khan tian an han char tha leh ta a, a ai mawiin a man to zawkin an chhuah leh a, chu chu Kintsugi an ti nih chu. Vawinia pawh hian i nun emaw kan chhungkaw nun hi a lo keh mek tawh a ni mai thei a, a lo khi nasa tawh a ni mai thei a, ho u paih darh lo ila, kan hlawhchham a ni ti lo ila, ho Isua hmangaihna Lal Isua Krista in bel tha leh ila, thuam thar leh ila, in hmangaihna leh in duhsak leh in han bel leh ila, hmana miten a chhia mawn tih kha thil mawi ber man to zawkah kan chhuah thei ang a. Chutiang tur chuan Lalpa chakna thar nei ila, kan nun in hril zel ang u. Thuchah kan sawi Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen. Tawi ding an tawngtai ang e. Lalpa chhungkua hi a har ve thei khawp mai a. A taka han luh chilh phei chuan a Setana a tih chhiat duh ber zing ami anih vangin Vawini pawh Kristian chhungkua kan chak loh chhan te, kan chak zel dan tur te, Isua nen chuan hneh thei anih te, eng ang pawn lo keh chhe tawh mah se Isua nen chuan tuam damna leh hlu zawk a chhuah leh thei anih thu te kan ngaihthlak kha Lalpa nangin min hriat reng tir la kan duh. Chutih rual chuan Lalpa pawimawh em em mai chu Tawngtai ringawt a thawh loh chang hi a awm a, a chang chuan kan nuna entir a ngaih hun a awm thin a, dai chah a ngaih hun a awm thin. Tlawm a ngaih theih chuan patling tlawm ngam min siam la, dawh theih a ngaih chuan nu ber hi dawh theih min pe leh thiam theihna min pe la, hmangaih an ngaih chuan fate hi nu leh pate hmangaih turin kan hmangaihna te min chawh thar sak la. Kan zavaiin team work tha taka chhungkua kan din theihna turin a keh lai apiang nangmah nena kan thawm theih nan kan thuchah sawi mal min sawm ang che. Lal Isua Krista mi ni khawngaihna kan dil e. Amen.